Huop zo channel ak an lo lom le chu ngai thatu te share le subscribe kha khonga ya min lo ngai poimo sak le ram turin gan ge masale chu ni e in ngai tu ve ngai mo ram hnuya thom kan hria thin en tirnan min au thom te lova thom lunglum thom kan tiang te hi scientist te pon ani na tak hi an soi thei chi bi kha lo mai an rin dan chuan ma na thil lo om to ron rinon le ni an ngai thin chu po chu fin fie thei ani chuang lo an rin dan ve mai chaw ani an soi dan chuan heng lunglum thom kan hria thin te hi Mizoram anga chuan kan pi le pu ten min pui kum an tia lei min chiam khamiri thang khok kha ani don ti na ni chu kha lei min ri kha athang khok kol zela khovel pona chuak turin kan lei boruak khian alo dang phui tat mai sia akwala engemaw changin a thom kan lo hrenon le thin ti na ni chu chutiang bokin ram huai lo wa thom kan ti thin te po hi mana kan pi le pu te lo wa ta anin au tel chul thom te kha ron rinon le ang ani ti na ani don chu an ngai dan ang atanga thlir chu anin ma se hi dik ngei ti chu an soi thei bi khau lo an rin dan ve mai ania scientific proof chu ati thei chuang lowa eng ber nge dik ti hi khovel thiam na mang chuan tharau khovel kan threlo ang boka hriat thiam har le chui chu thei lo chu alani reng chu ani hi nam tin mai hian tharau le ram huai ti hi kan nein kan soi thin vek mai tharau kan nei ti hi kan hria in kan ring vek boka ram huai le thrang chanchin po soi tur kan lo nei vek mai hei hian mi hring te hriat chiana soi fak thei si lo ma se thilom ngei si chu om ti ati chiang ome tin pathian po hi he kan thin lung hian om ti hremai la kan hmu in kan la khoi ngai lo awangin hriat thiam hara tam tak phei chuan pathian om ka ring lo an ti pha hial reng ani aw man rin lo tak tak wang ni lovin thoma isua zirtir jing mi kha anga ana ka zen kher tura om lo wanga ring lo mai ani zok pathian hi hmu in khoi thei se chuan an ring nge yang ma se isuan hulowaring te chuan enga thole atiang khan mu thei lo mai la kan rin tlat nei pathian lom zong chu ni sia ramhui le thrang te po hi hmuwa ton ve lo chuan midangin an hmu le hriat te hi oya har du khop mai ma se mitam takin an hmu in an tonga lo rin lo ngot hi chu ani hau lovang tun tuma po hian mi hrang in an hmu le ton te kan soi le don ani sahni som pruk thal lai khan ka post thara kan chuka ka omna ala rei lo awangin kan headmaster teina ka in ngata kongpui an lai thar lima chuan van doi thlak takin kan khopa ka thona khuwa chu an ho thalam accident in kong thlanga aluma a cheng che bok nen a hmuna aboral ngala zana zanin an zon ho a kan omna ang khote in som level or omna chuan a lung chiat thlakin thina thong khop mai aboral atanga kar ni vel liam hnu chuan an khuwa chuan ka chuk thla aboral thu le a thla an hmu thin thu min lo hrila chutan hmu dan le thom a nei dan chu an soyang in kan han soi don ni a hmu tu te hming le kho hi chu soi lang ta lo mai la a tha zo ko me hming phuat chop kan hmang don ti na ni chu a ma saber chuan pusang a hmu dan ka hmu ma sak zok chuan ka zan mu chu chokalama thom ri rak rak chuan min ti hara ka zuna lo chuak bong nen ka thowa light ka ona chokalama ka chho chu pulawma chu a kamis du deuh thin kha ha in kan chauka chuan a lo te hi lo nia ka hmu thut chu ka phuzok mai ni han ti vak ngai na hrek lo ka en renga ka thoma hriange ani po chu ka lam lo hoin min ron en kul maya ma se accident na maya so thieta rap thlak ne a hmel pa ngai ang chin ka hmuwa a rap thlak zong in om lo chutia kan in en reng lai chuan kom chara chura kal tlanga ral ta dai mai ni heminu hian zana bok ka hmu le a chumi tum chuan kan sitting room a kamis ngai bok kha ha in kan thut pha chuan alo thu renga hlim hmel emo
lung ngai mele mo apo apulo engei duwa iron in la reng le pulo mi chung te poiti zakasin ti in biek katuma ma se ka en reng lai chuan aral tamai ni hei ba ki chu ka mule to lo ati an mak pa po an khuma soi sak chiam ani ome ha soi dan chuan zan kan mu chu kan khum hi ron soi der derama se lir hinga ka nga ya kan nu om lowa ka fate nen chau kan omani lo ena po ka len lo ma se tuk zan chuan aron soi se tlia to lo aron hing dot dot maya chumi tum chuan ka thawa man tatlat maya ka fate ho chu ka kai tho sok soka rang lutukin ina tanga chuakin ka pate na ka ria pui tangkot mai ni ati ve thung tin an ko ran upa poin a mu boka ani po an mut hnuwa ani ome thosi len chana tang hian min ron bia ti ka thin rim thuta a hmain an lo hu fo to nen engi moni in lar fo le iwa zak lo ve ti pa in a hmaya chuan ka ben sak thui me a bo ngal dai mai ani ati bokani hei baga hian mu manga hu po an oma ka thian pa chun ka mu manga ka lo huwa enga mo soi du nei mel hi apu hian ka hria ma se ma ka zot ta lo ngati nge ka tia in lar fu na chan kha niang o aum ka ring tlatani eng ma ka lo zot ta lo kha ka in chir ngot mai ati laom le mi ti thai zong nei lar mi lowa achung te hne na cha du anei an ring ta berani ani lo pon eng ma in rin lok pom lova kalsan thut mai awang khan achung te langai tu le ani ring anom pok ko thanu pa mi na mu ve ani a thudik nge chu ani ti achiang si a ma ngot mai kapi tha sang ka go som sari pasari kumkha kapirual khumi haulong chu borala ke chu kala piang lo ama hi ri sel lo mureng mai hi ani om ania kanu te unaw hi piang hrim hrim chu pariat an ni a ano pang berdo tu hi kumruk mi in athia abak chu hlam zuin an thi deuh veka pathum chu an dam thunga panga an boral ni chu ano pang berdo tu hi suak thang pui ni a kumruk ani hian khosikin adam lowa a chaw ve hle maya lai khat chu anu kapi hne na chuan kanu voi khat min lo pote min puala chuan kan ina ka ho to ang tia kapi chuan mamte hei hi kan ina lom ina nia khoya ma ho ngai le ne ma lo tia chuan an in pota chumin hu chuan a khosika zuala zan lai vela boral tani makve deuh kan soilan du chu acha ar chan venga mi pukam boye chu hemi lai vel hian adam lo amureng maya chutia mu chuan mu manga lo neya amanga chuan mi pakhati vantir ko hian an lo choma ke chuan kha khonge in hroi dona kalo tia an ni chuan a ho to dona kan lo hruai ni hi an lo tia chumin hu lok chuan suak thang pui thi thu chu a hrezui tamai ni ome hei chi hi kamumang ka mu kha ni hi ati nge nge athi ma tong kam nen han chui zon hian amak vengon mai kum sang ka ko somre pani khan kanu chu ka u nen haulong lama chuan ka pu dam lo wangin an jin chowa heti hun lai hian ka ren an la nei lowa bati an chi mai ria an ni chu chuatan muwa chu ti an mu chu kanu chu zana chuan enga mo hian ati hara a thang har hlol maya chu tia a han thang har talvel chuan tui kenga kapung but na lam pana kapi thi to thla kha a chho tur chu a mutamaya a thim vek na a mu chiangin tui ma keng po chu chiang takin a mu thei si chu ta rang lu tukin nola nota bati a chiwata ma se chu tia chit lai chu na lo bo dai to ani zan khuain bati ka chit pha ati nge nge lom chu ni lo na mak ema kan soitel du hrim hrim ani hemi tum hian ka u hi santen ko thalo nen ka pudam lo nen ka pi hian a ron tlo ani hi an ti tangot ani ka pu hian dam lai thla nei thina kanu soidan chuan zan len ho hun vela hian kan lu ka pui aron rik thap nuwa kan kong ka pui hi aron rile dat thina chuti aron rik to chuan ipi hian ipa lo ho to don ani chu ati thin anu loka ka pa chu aron thleng ve mai thin ati amak ve kho mai
a thla hmu ero soi tur awm lova a hodona kong ka pui a ron ri thin hi ani mai awm e kapa soi gala hriat reng pakhat han soi le lok te ang kan tlei rol ve to me kan venga pitar pakhat chuan ti hian a soi thin zana thli a thawt vak vak te hian ram huai ho hian min ron soma thlia chuan kan chang ve a mi in chung te hi kan soi vak vak thin a tron na lai te hi kan tiri tura in nei tu ten zangai an han ti hian kan han chawl deuh hleka kan ti tha le thin zuk ti te tlat chuan man lai kan nu le pa pi le pu te khan thlia thawt vak vak hian zangai an ti thina heti han ti hian in thli chuan lo hre thein in nei tu te tan zangaya an in te ti chiat lo pha thin ni in an hre ve tlat ani an rin dan man lai kan pi le pu te rin dan kha mak ve ngot mai tin he pitar buk hian dam lai thla nei an ti bok ani awm a achang chuan savabum na te hi min hril reng su zana ka khoi thina ka du lo ania ati thin ani awm e baka a hna a kal te hi ni zan chu tual sum ka suwa ka chi pana thu mai ti chang po a nei thin ani awm e thil mak tak zong ani ve tin zote lam pitar pakhat a khoming hi kan soi tamaya poem lovang chu mo a lo poita ni pon min lo hre thiamin min ron hril mai ula pitar pakhat chuan tun lai mi te hi pathian thu kan o ye in tia ram hnuai in ti re zo vek tolo tun ma chuan thing te an phurila han zaila thing le ratang te hian min lo chhawn ve ar thina nom thin te reng nen tuna chuan tu ma min chhawn tur pon om tolo ram hnuai ti re vek an bo zo vek tolo pathian thu o in han in tia setana ka hlau lo ve tin han ti khang lang le ngala ti in a soi thin an ti te tlat bok chu man lai kan pi le pu te hun lai kha chuanin tam tak kha chuan ram huai te hringa hranin an muin an be thei ni awm tak ania hei hi tun lai kan hun lai tanga ngai tu chuanin thil mak tak le oi om lo tak zong ani nge maya ka ma se chu ti rual chuanin tun lai a po thlammu thlabia han ti ang chi te film a te po kan hmua film lo a te po hetiang lampang mi chan chin a YouTube lama te po niang chu en tur tam taka om thin hi heng te oi lo sak mat thei chu ni chuang lo oi om lo viau ma se ma nin kan ton lo niau hi chuanin oi hi a har du em bokani ram riana thil ton mak takan soi leila lung lei veng pakhat a omte chan chin ania hei hi an hming le an khom hing chu kan thup mai don nia pubia ka hi atlangwa lai chuan an una wa ram riak reng thin lo neya lo lama chetlana satak mai ania eng mo thil ton soi tura nei nual reng ani rama riak na satana na chu voi khada una pa ne na lova an ria tum hian thil makang reng tak mai an ton thu min hril chu ama soyangin kan soi lenge zan ka chu thlama hian kan naw nen chau kan riaka radio te kan ngai thale wanga khuan nuam hle maya fulai ani na tha chu roi maya radio program a to hnu chuan kan mut na kan siam tha zunram kan thiar zon hnu chuan kan muzal ta ni kan thuk mei po rem tua chhun lama kan chaw bong nen kan mu hil ta thuaya chutia kan mut tui lai chuan pon lu ka thom ri chuan min ti har lol maya kanaw ka han enani po aron har ve chia thom chu ngoi reng chuan kan ngai thata renga chutia ngoi renga kan omlai chuan lu ka chu ron ri le thap thapa kong ka chu ron in soita aron soi nu chuan na deuh hlek hian aron soi ta sok sok maya chuta ofia vak lo hian omin omem aron tita maya kan chang mai lo mak kan ti deuh hlek bok nen aron ti non le chuan kei chuan tu nge ni ka han tia o bok chuan khongai min lo hon te u avot e mai ka lo riak ve mai tiang aron ti lia
ka thowa kongka chu ka vohong ta ni kongka ka han hong chia chu ka pu chiang lutuk Peter pakhat dang war pu mai thom nu fai mel wak lo ha kilonga lo ding reng hi ka muthut chu soi mai tur ka hello reifu ka ngoi hu chuan enge ni ta tu ngei ni lo lu ro ka ti sok soka engtin ma min chang lem lo chon ngoi reng chuan a ron lu ta kana po chuan makati mel khop mai kan biak pona rul tok chawin min changa then khatero min chang du mi alo a ming le veng te po soilo khilai luka khian kan om atiringota chutia engamo chen kan men nu chuan kan bula chuan kan mutir ve tangota aban ka handek fu chu ka phusok theinia a vo zia chu vot takani vurai pina vot hialang heta makati em chu kan mu hil mang to lo han ka hresia ma se khowar don khan kan lo ching se kem ni o ka ti ta ka ngai toilet le po hian khuwa wara amutna kan han en chu lo om to mi lo ni chu khatiang zan rei to lutuka rampil ril le chengker lutuk maya kelong le ngal fulai kho diek lutuka hul phiam mai le ber mi alova khati kan thlama kan mu kha ahun laia hlokna chang kan thelo kha amak ngut mai tin min hrilani ramriak tam tan a fam chuan hei cholo po hi thom tam ton tam tak anei thu min hrila remcha masabera athil ton dang min hrilte nen video danga kanin mule don nia ole tun tumatan chuan ti zong kha lo ni le ta ngai thatu te in zawai chunga lom thu a soya share le subscribe mol mai kha mi hai ngai poimo puile ram turin in zawai ka ngen le chuni video dot le a thungai nom dang ne kai mule theu don nia ni man nuam mut tui le vek ule